Yawn shopping mall lianah kan kal dawn a ni hei a hnung vel te hei mate nen kan in vlog chhuak a ani a phone ah a nalh dawn ropui mai sia rawn ti ve vel mai mai a. A van tha em em tah hi chuan hrawm kan ti tawh dawn lo nih hi a hma mi te chu hrawm em a maw hei chu full thakin mi an te a le le hei chu nuam ta. Heng hi chu GVK vel te nen te pawn a in la man pha ve ta a ni hei ti hian chuan maw hei naupang tan pawn ka tupa te hi a hlim ta a lawm ta awii hei a hming te nen a va hlimawm tawh em ti hi chuan hei. Chi hrang hrang ei tur leh thil changkang tinreng awm khawmna hmun kan thleng ta e tachina mi kha chu wholesale a ni ta a lum lutuk a uap sia hreawm bawk sia maw tuna mi hi chu hei kei chu tiang kan ti par par ang hei sneaker teng te pawh a man an lo tar kuau kuau tawh ta e football boot tih vel kha eng a mi hi an dawn hi chu chu. Engtin nge ka tih ang aw heng ho hi heng ho hi an mahni ori an siam ngei bawl te te leh tikhian kal kual ve reng reng teh ang maw a chhung hei lai chu AC te alo nih tawh avangin hei a dai nuam tawh lutuk a mian a awm a ngai tawh lo bawk a. Kan kal kual ve hrim hrim ang a an bazar na hmunpui an restaurant heti lai thil ei tur lobby ang a lak loh hi ui awm a kan la kual ve hrim hrim ang e an mahni hmel hi kan en avang hianin kan han tawng chiah hian mak hi min ti thin a maw mak tih hmel tak hian naupang te pawn bazar a nuam an ti tawp a ni ti hian maw. Eitur tlai lampang chi hrang hrang hei hi ni hi a ven an min zawh tir kha takin a an lam khuang hi kan en lawk ni aw ka va en a ti hian ka va khawih dek dek a a nat zia chu khu thi nghal hei a thi nghal sawr sawr a thi nghal sawr sawr hei a khawih chi lo reng reng ti hian ka va khawih ringawt kha ka kut a thi nghal nia. Hei a zum lutuk hi hei khawih mai mai chin loh aw hei a zum lutuk a hriam lutuk hei hi hei hi a mak lutuk keimahni ih lamkhuang ang kha a nia mahse a chhungah lamkhuang ang a nia ka hnim lawk awm khuang ang kha a nia mahse junk food a in ang miah lo nia aw a tak takin hei ngaihna a awm lo a bawn tawp hei a hriam lutuk khawih ngam a ni lo reng reng chu chu an thei awm dan hi an thei te hi mak a nia aw chuan ka rawn hei mak tak a ni heng hi chu eng nge keini serchawk kan tih ang kha ania hei serchawk kan tih ang kha a ni heng te hi chuan a rim a awm aw hei teh dawnfawh dawnfawh te chu in ang mai ta hei an lam khuang te a rim a rim a nam tawp ti hian lam khuang tak tak a ni chu maw marawh chu hei ti hian hei a tak tak a hei hei a tak chu hei ti hian a rim lam khuang rim chiah chiah mahse a dang tlat a ni chu an thil hi maw thi an thil hi dangdai tak tak a tam a marawh chu ka ti lang vek thei lo chuan a theih anga tam tih lan kha ka duh sia ih saw pangpar chi hrang hrang a ni ta sawm sawng rawh aw a then hi kan pan leh lawk teh ang hei an grape te ang te pawh hi a dum a sen a sen duk tih ang chi te heng vel chu chutin a different na vak sa awm lo ta theiah hian an sang thut hei enge kha Mizoram a hming kan thei mai kan thei ni leng te lian tawp ta maw bikin a vai ramah te reuh te tih ang kha a ni ta thei dawr a ni heng hi a bik takin thei chi hrang hrang hei an thei hai te pawh thei hai pawh chi hrang hrang a thlum deuh te te a thlum lo te thur te khatiang kha chi hrang hrang hei kawl thei te theiah hian an tha tawp an ram hi theiah hian helam hi chu eitur lampang chi hrang hrang a nia heng hi chu. Ka tuipui lem lo bawk a riah ang tian a ram mipui te hi a tlangpuiin a tlangpui tih leh amah a ni vek a nih chu zawkin an ngo em em tawp a saigul lampang saw lamah sawn kan en ve leh zuai a ni hei naupang nawr leh chi hrang hrang te cycle chi hrang hrang an zuar a ni. To hlawm ang chu aw hei hei pa sawmza sang sing luat vaibel chu 25 a nih hi aw a man hi a bawn teh mai nia an an pawisa hi hlu bawk si lo maw saigul pawh vei vaibel chhe 25 man a nih chu maw chuvang chuan ahh hei heti lamah hian thawmhnaw a awm ve leh thung ta. Heng hi perfume te chi hrang hrang a ni ta heng tiang ang chi ho hi chu eh mizo eh India ram hmunpui India ram hmunpui hun tinah hetiang chi type hi chu awm ve thin tho ta chuvang chuan hei nge engmah han danglam bik awm lo ta Aizawl angah te pawh kan nei ve tan ti tih tawh ta Millennium Center te pawh awm ve tawh ta marawh heng. Kal ve hrim hrim ila heng chhukna te chhohna te nakinah ka chho ang tiang hmun nuam tin reng lo en ve mai mai rawh u hei chhohna tur a tam a ka chho hma hei lai hi e hei anmahni ramina an englo em em chu. Hei enge Eon mall mall lawng hei eng atanga siam nge heng te hi ka ngaihhlut a ni ta e theihma hming te hei hi eng atanga siam nge a va mawi ve le hei tiang hi mau atanga siam a ni leh pek bawk ang ka ring a ni hetah hian ke ke kal phen phal tiraw awi a mawi hle mai hei tiang thlalak nana that hi le kan kal phei tiang an phal aniang hei. Hei kan inang hlawm lutuk a mizo nen saw ho te saw mizo nu maw tih awl teh mai nia ni lo a ai en na nge mawni an phal zel aniang kan kal chu hei mau hmanga thil siam a nih hi pawn lutuk hei mau hmanga an thil siam hei sawtah han tiang te hi to tawp ta maw ui five 500 in ka lei a chutiang saw mahse ka englo leh ta hetah chuan a tlawm zawk maithei a ni saw tilai bamboo an siamna hmunah khan hei engti colour rawng colour an siam kha a ni ta e hei a bun lutuk hei nalh hlawm lutuk hei khu neuh neuh thil te te naupang te pawh an hruai an tap ve hei an mahni hnam thil deuh a mi hei. Heti mau hmang an thil siam nia rem mawi tak tak heta pawh hi a lawn theih ang lawn hei en chin tur a awm lo a thui lutuk a maw hi zau lutuk a maw kan fang seng dawn mawn le minute riat daih a ni tawh ta ka kal pur pur anga minute 20 bawr ah dah ka tum ang chu chuan. Kan han chho hetiang englo heng hi englo sport lampang thil sneaker te leh eng eng emawni a ni ta ka lut lo mai ang hi a piah pawh hi chuti tho chu a ni ta hei. Mall saw ti lai kha ka lut loh mek ka tia ori ang chi kha aw rawh aw ka inti tha leh vek a a nuam ropui mai se la zel ang naupang thawmhnaw chi hrang hrang hei tah hian kan chho nge ve a. Hian ka chho a tichuan hian khitah chungah a theih chuan ka chho a ka rawn ti ve leh ka ka ti lang leh ang a chung atangin hei bak chu kan kal tawpna tur a ni tawh airport kan pan tawh dawn sia maw hei tui mi zawng hian. Ka en chhin a hmai atangin hei naute te pawh helai chu nuam em a. Phone tha vak lo ah pawn a lang nalh thei deuh ta a ni maw chhung vel hi chu. Tihian ka chho leh ang chuan ka chho leh ang hian chho ta hu hu te khaw. Mi hausa tan chuan pawisa ngah tan chuan hei mamawh tinreng a kim ta a ni maw mamawh pawh ni lo aw zawng hmuh duh zawk a zau lutuk a sawtiang a sawtia va kal phei zel te chu ka peih lo a ni chu maw. A chhan chu lei ve lo tur tan chuan a awmzia teh chiam lo a hian Mizo kha kal khawm kan nih vang khan hei hmun tin an lo awm ve zel a bazar hei mi pawn en mek a ni bazar. Hei eitur lampang restaurant an ram hi ram lum lutuk mai anih vang hianin shopping mall a kal hi chu an duh thei ngawt ang nuam an ti ngawt ang a chhan chu a vawt dai nghal ruih mai ta bus ang tho khan. AC chhung vek a ni ta hei a vai hian heng lai zawng zawng te pawh hi AC an on vek avang hianin a dai sawng sawng a nih chu maw chuvang chuanin hei massage na te pawh a awm ta massage machine tikhan hei mizo an ni mawnle a ti tur hi an tam ania an ni miah lo. China ka kalna lai kha china ka kalna lai kha ania chuvangin hei tah hian ice cream chi hrang hrang chuan hei an lo nalh thei lutuk an ngo thei tawh a takah maw ka lang ngo ka ti ringawt a ka phone hi front zawng kha a ni miah lo. Hei a eng ho phei chu ngo tak tak ngo tak takin an ngo nia mawle foreign ho ah eh foreign ka ka kan ti ringawt a chu sap ka tihna sap te pawh hi hmun tinah an awm a chhungah te nge an tih a ka hre lo an in an in tawk nge an in line nge hei hian ka kal ve pawp pawp sawtah te sawn Hong Kong hot pot steam te an tia. Hei eitur chi hrang hrang ih an mahni street food hei chhum a zo bawrh bawrh hi tih ang te kha hetah khan hei chawlhna hmun hotel hmun changkang hei kawng lehlamah chuan tuna kan kalna hi Victas company hian eitur min pe tha tawp a zingah dar riat atanga dar sawm inkar kha breakfast a awm ta chuanin. Chhunah dar khat nge atanga dar hnih mawni kha lunch a ni leh ta khang kha hei eitur tui tin reng five star a neih chi ang te kha a ni thin avang khanin ih ril ṭamna hman a awm lo tlaiah te hian min pe leng a tikhan hei eitur tam lutuk a thil eitur kha a chak awm vak lo a ih kawm mahni pawisa sen ngai loin ti mai ang aw. A chung te pawh khi kal thei chuan kal ve leh reng reng kan kal ve leh reng reng a maw chuvang chuan hei ah kal ve rau rau kha chuan han kal ve vek ila hian ka rawn hmuh tir ve chak hrim hrim che u a Mizoram te chu kan ram a la hnuai hnung a India ramah pawh state te ber ania. Chuvang chuan thil tha lo hei te chuan kal phal loh ni chu hei enge enge maw ni te aniang khitah khi chuan emergency vel nge ka hrelo chuan mall a tia ei leh in lampang vek ani hi a kal chuan a saw saw lai te pawh saw a zau lutuk naupang intih hlimna te pawh a awm ka ring a chuan. Ka thiam lo khawp a lak vel hi a mi angin a hmuhnawm lai zual chauh lak tih hi ka thei lo a ka thiam lo a chuanin chhuk daih mai ang aw eng pawh ni se kan chhuk daih mai ange. Hetia step kal thei a chhuk mai mai pawh hi nuam ve mai mai lawm le a mahni sum sengin kal dawn ila chu kan nei dawn si lo maw chuvang chuan kan ti mai mai a. A buaithlak lutuk a hei hetah hian chuan hei hi a chung lo nia saw lamah an kal leh dawn te zau lutuk a buaithlak hei mahse nau naute tana tha hei pangpar mawi deuh deuh te pawh a tam khi ni hei siam mawi tawp pangpar hei candle vel a nih hi nalh deuh mawi deuh bawk a ka inhmuh hlawl chu. Mawi hlawm lutuk hei eee 50% offer an ti hei mall chhungah an washroom ah khan kan inthiar ve reng reng tih ang ka tia hei.